Welcome to PC Shah's channel. Min puiro ziak tu Lalṭhamawia Leiri zinga tangin ruwa sur tluk tluka kholaya te chuan tui ho ka luang del del mai tukvera dakin kan hoi wanga ril ruwa lui kalaron langa tuya nu don sia sanghamana nuam ngotang ka tiril ru wanga ma se tuya tamma ma chukaring chutia kain ngai tu lai chon ka thian padik puyan minon phone lol maya len zu dengang miang sangan chhuah du ka ring tlat aron tia kalau ngai tu lai me kani boka in ngai tu boy to lem lo chon kalo o nga la dar som pakhat le chan vela chuan in atang in thel ret pon nen kanin khum chuak ta ni luimong lam hla dewa tanga kal kan du wangin motor kan changa reilo te a vai motor lian deuh hiron tlan bunga hu deuh chep chuap chung chuan kan lon ve taroya akhal tupa chuan min lom vak lo ti ka hre thiama min soi sel ngam lo mai ani thian pa la chuan vai tong phua chop mangina bewak vaka abia ka lema pon om jin hrelo chutia kan rik lai chung chuan kan kalna tur chu kan thleng ta der mai motor konga tang chuan ram hnoi kong mu mal vak lo lama chuan kan lut thlata suta wangwat la chun tam em le ngal ama ero chu kan nuam ti le chak zong tak ti turakal kan ni boka kan phur dun khop mai kong mu mal lo taka thui fe kan kal nu chuan lui chu kan zupo ta hlol maya tuyawa tam ve kan tirual thot jelte zuin tui luang nu but chu kan thlir dun wanga jelte kan hanjuk zo chuan kan in siama kan deng chho tan ta tui chu lo tam deu wang kala hara fim khurpongai khop maya sangha po chu kan man tha thei viawa nuam kan tin kan phur khop mai kan deng chho zela sangha man turanom lo tiala anu dewa phei chuna re ta thap maya man tu reng kan hret lo chu makan ti kher maya kan ma kalan lo om toni kan ringber kan kal zela lipui hel ngai lungtan li an ti chu kan thleng ta asira kan helna chon mi kalna hnu kan muta ro sur char chung pola lan chian ema wang chuan kan ma lok ani rin om man mo devin phak tumin kan kala len po kan deng tam lo man turanom lo boka rin ain kan phak har tatlat man turanom lo ema wang chuan len den po chu kan phur lo zo to kan ma mi la kan phathei bok si lo thui fe kan kal hnu chuan luite pakhat ron po tu hi lo oma tui chu lo fim ve dewa kan chola chote kan ei ta lo chote kan ei khama kan kal le meu chuan tlaidar thum le minute somli panga lo ni der to sangaman turpon lo le tan to kan phur le ta deu dar kar chan vevel kan kal le hnu chuan kan mazona hian engemo saranga thilin fun hi tuina ron len thlanal nala kan bula lo thlen chuan kan lo chara achunga chuan mei zia le lai tar lo oma kan ma kal khana thlawani don hi kan tia kan ipte a chuan kan ak tha anu loka chuan puan le lukhum hi aron len thlale nola chuta chuan kan ngai thata lo kan ma che sualan omani kan ringta man mo devin kan kal chho hlok koi thum kan kal nu chuan waw kam le lama mi pakhat lo le reng hi kan han hmuwa lui kama chuan kan tlan chho wata ka thian pa ka ma man mo ta ka tlan chho chu suar pan deuh lai chuan atlut ta thlor mai ka han phak wata kai tho mai ka tum chuan a tho mai thei ta lo azaka doma kan pompo chuan ding pa ngai thei meu lo thian pa ka tang thangam thlat lo atia chuta kan pom ka nga avarit kherem chuti lai na tluk na lungphek nal tak mai kha kan rafu vele kher peka kan tludun le ta kan pom kang le tur chu ka thiana chu room deuh ngata ti chuan eng tin emo waw kama ka chhuah pui thei rama ama lian boxi kei Mizo tlangwala po pate lam tan chuan awan rit kher em munrem laia chuan hatina ma chu kan boi pui ma sale ria a khup lo dukrui mai chu kan khoya ari deuh ro phian ka ria thiana ke chu ka tha khilai kan thian pa khian ngai tu wat jok te atia atong chu har sat mel devin ka ria ti chuan kan chak loka mi tu emolet reng chu ka pan chowa ani chu bok khup zong in lo oma alulam chu waw kama chuaka akong chin chu tuina lo la chim thung waw kama chuan ka pot chuak wata a thoto lo ning ka ria
amare ro chu lo la om thiam ang in chan tumin kan bei ve a aka te hamina oma te chon kanam ve a ma se om zia reng om thei si lo ka bei dong tak zet to ni ka thlang lo ka thian pa in hliama let reng chuan min lo ena ka bei dong mel chu ron re thiama thiam pa awan poye mo ka rong kal ve thei der mai si lova aron tia ake chu na hle ni ka ring atong chu har sat mel hle a akha to ka then le sak thin chu ka zum bok ni e thiam pa apoi tak zetani ei bak chuan ti dan ka hre to lo ka tia ka thu noka helaya tunge ti po hriat lo ruanga let renga nang lai che thei si lo ka tiril ru vonga mase kamang anna chu mela ti lan lo ram ka tum thung amar po phutur om talo acha thla felta ni hi ka tia rem de vin ka mutira ka kor hak lai chu phelina lulam chu ka khuah ka thian pa om na lama chon ka chuk san le ta a ka thian pa khup chu lo dugrui to a vot to boxi ka khongai hle mai a om dan siam rem tuma zaka kan dom chu rum ngat maya a then zui tloka ka thla le ri a inga tinge ka tia mi po chang mai lo chuta theilo hian kana khinal tuk engtin nge om ka hrelo aron tia a kor chu hlimina nak chu kan dapa a rut liak nge ni ti chu ke niang tan po hai rual ani lo thian pa i lo so na ve dewani hi ma se hlau thong su o i thale mayang kanom na lai ruam thuk dewa wangin phone in signal aman thei box si lo engtin nge ni tang hetiom ringot chu ni thei si lo kan thlang dewa tlang khui mu em a chi pa ka lo nanga signal aman hlau takin phone man kan tum do na nge o ka tia ani chon in thiam lo ti hre tak hian ole a hreom ka ti hle mai ka phim khur lo lutuk wang vek ani a ti chuai ra ya in thiam lo reng su i thiam lo eng ma lo ka lo tia ipte puya chem ka aka man mo de win tlang chip lam chu ka panta kan thil ton chu mang an thla kin ril ru ha du khop mai khwala chu thim nai mai don boxi thei to ka chak chuan gang kal sau sawa signal chu la om theilo a chi pa ki chuan om to e mang chu ti in be sei takin galon sang zela ruwa chuan min nan hu na pa ma se ka tho sa phat tho mai ruwa sur tluk hnuaya chuan tlang sang lam kala pan sau sawa ngon hnuaya chuan a thim khup to mai torchlight kha ka thian pa bula ka da dai ti ka hre chuak chia tlang chip chu ka han thlenga ka phone chu ti hu hlau tak le be sei na sang tak nen ka han phora ma se engma zela chuang lo ka thinarim me ma kalung po chelek lek eng ka nei lo nen hmun dang han pan na chi ni to si lova nui lam pan chuan ka le thlale ta a ka phone chu kan met enga a en phak chin a zim box si ka tlule khut thin eng tin na molui chu ka po thla vele ta rama man mo bakleng ka thian pa om na lam chu ka pana ma se ka thian pa na tur le voti ta ka lo khur lok ne na ka lo cham thu hril chu ka van hre take ma se hril lo thei si lo hre tak chung chuan ka hril ta a ka thian pa hi van chil take thian pa lungai ma ta che ti hian khwa kan ngak waranga a soi zom mai theilo a in pet fana anak veilam chu dom ngoya chumi hnuwa har sa tak hian khowarai han ho mai dona lom atia anak chu kan en sak wata awan chel takem nilowe he tingot hi chuani chawlu tukang kan thian thar khi chu ani ni zo to nang ma hi ka ngai tu che ni ilo om hre lo chuan ka han ho lenga karon let le watang konga po signal om mai theya katia shelove ma se zan thima hei kong mu mal po om si lo atia ka thleng theyang ke chu min ngai tu su nang ma jok hi ka ti lai chuan ke chu min ngai tu su ani tluang de win hangkal don nia man mo lutuk lo la i che sual palange atia vau kamrim la ya chuan ka thelret pon ka pha ka thian pa chu ka mutira ama thelret pon chuan ka khu boka ipte puya chemle ka torchlight chu ka thian pa lo lungai reng su o karon let le watang ti in zan thim ro sur chur noya chon luidung chu ka zo chho tangot maya he lui hi anar lama chau kan kal thina achin ka hrelo em mai le ngal ma se khoila ya emo mi kal na kong lo om mayang chumo ti be seinga kal top mai ani man mo devin ka kal loka
minit som thum om vel ka kal nu chuan ka hnung lama len deng thawm ni om tak hi ari le bar thina minun hai tial tiala are le a engma hmu tur om si lo chu tiang chuan voi thum lai hi ron oma ril ru ti nuam lovin engemaw hleka ka tang hru to mai ani ka kal zela thinglian pui leilona ta nan do hi lo in kham kai ru maya engkong nge ti hrelo mai la kalom hle mai leichuka in kholam pan na nia karin lam chu panin leichuka zo pheita leizo nuam tak chu ni lo atop ka thlen ma hre tina von ban chu ron che dot dota rangda vin ka zo chuak wata ka si de chuan ka wat chuna thil dang lam engma chu ka va mulo ti chuan han mo de vin ka kal le ta kong chawa po chuan ka tlan hi ni deuh ber to mai anu dewa chuan kongjal nuam deuh hi kan thleng hlol maya khoilai nge ti po ka hre chuang lo chak devin ka kal le ngala ka hnung lama tongri ka hrele ta tlat mai enge sei ka hre theilova a phun bulbul ni mai ka hria aron nai tol tola chuta ka hnung lo ka tang chuan thian pa iwa man mo ve aron ti ta ka hit chuya ka bing mup mup mai ka hoile ta papakhat patelam pang hi ka hnunga lo kala ziali nei lo mo aron tia laudeu chung chuan nei mi lo ka zuwak lova ka tia I nei mi lo mo aron tile khera lo ruk deuh nen ka phuzok mai luya tui tlapa zial ka chhar ka ta kha ka hre chuak zoka khapa kha ni mayangem hoipo hoile lovin zial chu hnung zong hian ka va pe a ala tamai si lova hei zial chu ti pain ka va hoile ta alo umle to reng reng lo ka laulu tuk chu ka tlan nga la kong anal si ka tlule khut khut thina ka tlan ha lu tuk chu kan muang hreta chuti lai tak chuan ka pia dewa hian thori bor bor thom ka hrele a enge ti po ka en du lo man mo de vin ka tlan le a chuta le ka thian pa odik tak hian thian pa mi lo ngak ro aron tia ka ding chot mai ka thian pa o nge ni lau chung chung chuan ka hoile ta ka torchlight ken chuan kan va chhuna ka rei ka thian pa mel ngei chu ni ma se mihring dam lai mela pulo adang veka amit te chu dukruya bokwak nuai hian a kutin aron in hai pheya a ke zoi no mai te chu ron nuk ti ti dewa minun ena ka aruai mai thian pa mi lo ngak ro aron ti le a ma se ka thian pa kha ni theilo helai thleng thlengin a rong kal theilo kain her thuta tlan waka tuma ma se ka tlan hlei theilo mumanga hlau deuh kan neya kan tlan hlei thei si lo ang hini mai in ka hria ka man mo lutuk wang zo ke moni ka va hoilet le a ka va chhun le khera ka thian pa chuan min lo la thli reng maya a mel chu lungai mel tak zetani a pia dewa chuan mi hring ding om tlatin ka hria lau chung chung chuan ka va chhun le thala o ani tuya tla hlum ka boi pui pa ngei kha ni adang veka adin ngai na ding reng thung chutia ka en reng lai chuan ka eng ken chu thi ta mak mai kan boi pui ngial po chuan a eng thei tlat lo ro chu han to a ka eng ken bera chiat tak si wang chuan thimjinga ko pang chu ka dap pheya a kal so thei lo nung loka la chuan a ron thori le hroya na tur ti hriat tak hian thian pa min lo ngak ro inga tinge min kalsan a ron ti le ta a ti ngai na dang ka hre to lo lau chung chung chuan ka ding taringota ka hlau zia chu soya fia chi ni lo thimjinga chuan kalzel ngai na ka hre to chuang si lo engpo lo thleng se ka ma chon to mayang tin ka thun noka o khur dar darin thian pa ka lo ngak che engtia min ti ngai du ka ti taringota thimjinga chuan thori chu lo nai zela ka bularon thlen ma chuan a re ta dai mai ma se re rial lo a pia dewa tang chuan thom chu lo om le ta a thim ve ka wangin engma ka mu thei si lo mu thei po ni la mu ka du chuang lawang ka bula chuan a ron ri rop ropa ka khur zoi zoi maya va banila ka khoi phak hiling ka ring ani chuta har sa takin a ron tong chuak le a thian pa min puiro ka ma mo che voi thum ngot chu thu chu chiang de vina soya a o chu hlatial tiala ka hremu mal thei talo ka tra chuak lu tuk are hlen do ne moka ti nuwa ka beng bul se ta hian chiang zetin min kal san su aron tilea ka phuzok mai
ti chuan a reh zui ta a thian pa chuan ka puina mamoa le le ngal turin min du ni don hi ka tia le mai te chu ka du rum a ma se ka hoi sin nei na tlin mol lo ka ngam ngang lo ni ti chuan in thiam lo deuh chung ka kal le ta a ka torchlight ken chu kan meta alo eng le thei to man mo devin ka kal loka ma se ka in thiam thei ngang lo ka dinga ka thian pa na tur mang ang tak tur mel chu ka mitla lo lang oi ya min puiro ati lom chunga kalsan chu ni theilo ka phone chu ka han ena signal la om chuang lo le nge thanga khwa thlen lo chutia ka in ngai tu lai chuan ka chak tlanga mei eng teng chu ka muta lau mai ramria kan ni ringin man mo devin ka pan chho nga la chuta la dewa min puiro tia auroi ri ni om tak hi ka benga ron ria ka man mo to lutuk mi thlama chuan ka tlan lut ngal roya min lo boi pui ngal wata mi pa pathuman lo oma tu tengen nia engin lo ti lam ka ngai to lo tuitla kan char thu le ka thian pat lu suala kalwata ngai thu chu ka shil ngal mola a hmun vel ka soi chuan lo hrengal maya pa ber chuan walte nang khwa hanzual kola keini hinaw nen kan thian pa nen hian kan lo zu kalwata nge a hmun chui hriat tho kha atia ani chu kal ngal wata ka ngai tuang reng khop mai keini po chu kan chuak thlave ngal wata kalpa chuan kan om dan chu ka shil thlamol mola pa jok chuan kan kho then oma min ni thu le ka ho chhuana lampo chu an khoram lama ni thu min hrila an ni ka mu wang ka lom zia te ka hril ve boka ma se khong ka thil to ne ro ka soi du lo ha po soi theilo pa ber chuan ma hruaya anung chia ka kala kan nunga afa panau pangjok chuan miron zui boka kan tlan deuh hlok mai engma boina tok lovin kan thleng thla ka thian pa omna lam chu kan pan ma saphota ani theilo ka thian pa om lo kan aw vaka min chang bok si lo kan han zong kwal dewa thlang dewa chuan lo let reng maya thian pa ka lo let le tonia I thi kala phal lo harro tin ka soi noka min chang tu rom to lo thian pa min ngai dam ro inga tinge ka lo kal san cheni I thian ni ka van tlin lo takem ka tia tlangwal trap lo te hei amara la tlat mai aron tia ka van lom takem apuan ken chuan kan tuam luma ti dan dang wak kan shelo mei chem kan tumange tikhan lo om pui ro o atia vaulama chuan a luta afa pa chuan kan chaka tuitla pa ruang chu puanin lo han tuam ve boka akutaron phui uya thian pa haro hei ibula ka omania ka tia aron thoko ko ka aron har chuak lol mai ka van lom takem ma se hlau thon me lutuk min hlau ni bering ka sia awatuma ari thei manglo hei thian pa min chem keima min hlau su azoi le thuta athimai doni mokati ti har ka tuma ka komol mola aron meng riya aching zui le a thian pa ilo thleng to mo ka wa han ngai em cheve har sa deuh hian aron tia o thlamuang deuhin omro midang ponon thleng watang ka tia thian pa thlasang an ti hi ka oi ngai lo ti hria ti ro aron ti hlol maya chu tiang lam khera ron sei chu ka lo tang shuwa bandeu chatin o hria e ti ringo ting ka changa ka oi to atia ka kalsan hlana thil ton chu min hril ta min kalsan khan thil pakhat chi a hlo ka nei I thleng thei lawang ti ka hlawani ma se ka hliam hi na ema thil dang ka ngai tu theilo ka chaka kan thian pa ruang omna lama khian thomaron om le thina torchlight in ka han chuna arwang chu lo om ta reng lo ka chun kuala a pia deuh lungpui chunga khian lo thu ni chu ka chun renga aron hoi thuta thinrim mel je thiamiron ena utrok ang mai hian a sot ta thau thawa tuya lut bura ka muzui talo ka hlau ema wang chuan ka chun kual seka anu dewa ka chaklo ka lo ding rengi ka han muwa ka chem ka phora ka lo in ring ve top mai ma se in hera tuya sot lut le ta daya roina nan hu wange moni ka lai ta eng tha thei to lo tuila churi le bur thina lau hle maila ka che thei der box si lo rohan nu khan lung thil hian minom vom thota ka bulvela hian min kal hual tu om tlating ka sia ka mu thei box si lo thian pa ka van ngai tak che em
a hnu lawkah ka nak hi rawn na vaka ka buai nuai a ti chuan tun hi ka hre leh ta chau ani engtin nge helai ka thlen ka hre lo a ti ni chu ka thil ton le ka thian pa thil soi atang chuan ka awm a nuam thei mulh lo a hnu fe a chuan midang an rawn thlenga ka thian a le tui tla kan khaw then awm pa chun zawn hawta a ka thian pa pawh hliam kha lo na ema khawa rual velin min boral san ta thowa ka thian pa chu ka chan ta ni Atop ta.